Thlanmual lah Paimei in thlan leh tlang kan nei dawn a hei kan kal thalai an phur khawp mai an sam hun vel an han sam phawt a ni chuan veng thlang khan chu aime hi thil tih khawm a nuam a inkoh khawm a nuam a kan thalai te an felin an phur khawp mai hei dar sawm atan tur a nia ti zat hi tunah an awm tawh a thalai saw saw laiah nen hei tleirawl te te naupang thlengin kan phur tlang em em a ni phur awm khawp mai. Hei Pu OP pawh rawn thleng ve chiah a ni e kan local council member zinga kan chhuan vawr hei maw lo hawi teh nghe nghe a umm a ti tha thin khawp mai hei tho si hmuh tur nen khawnge i member pui dang te an lo la thleng nange lo din vang tawh tur alawm han ko rawh umm. Hei chuan te te chuan hei a hmun hnim hi in hmun sang phawt a ni hei kan president pu Hmingmawia hei leh in lam lai photo na hmun choka a ni a artui chhum phawt a vel an thlan hun vel an sam fai saw lai saw saw lai thlan mual. Vel chuan pawh lian khawp mai hei hi choka a ni a hei fatu suau suau helai kan la ho te e nuam khawp mai veng kan tlang chu pui leh dawn e thawk chhuak tha khawp mai hei tui te thawk tha e. Vai leh em section in khu than lai tan mek a ni an che tan mek a a ngaw a nuam che thing a tam si a. Boruak a nuam khawp mai kan thalai te kan naupang te an phur khawp mai an laih tlang runpui awm thin khawp mai. La ten step an lo ti vai ti fai ve thung a ni hei step pat ek nal tur kha umm hei hei lam pawh hei e a vai te tha khawp mai. Amha exer tha lutuk ve in tiraw umm hei step te hi a tui ek nasa lutuk a a hnim bawk sia amha hi an chet tak tak chuan fai tha duh khawp ang. Ran patling din viau chu. Khan tlai pahnih an lai dawn a khu lai tan vel mek a ni. Umm e thai hahthlak em umm thil tha tih chu nuam alawm tiraw hema check ve tawh em saw lamah sawn pakhat an tin tuah mek bawk a helaiah hei purina nuam i tem vawiin chu a nuam khawp mai hei hetiang hun hi a hlimawm thin a ni tiraw mavo umm enge vawiin chu. Nia lawmawm thin turu kan naupang thalai tleirawl te te ho hian fak awm khawp mai. A thenin khan lo sam mawlh mawlh bawk a. Lunglen thlak khawp mai thla mual han ka hmu chuan khutah hian aw puma pawh. Thlan lai turin in ring nasa khawp mai umm. Chulaiah chuan saw upa deuh in helai hi lo ti ve keuh keuh a nih chuan a va lunglen thlak tak em aw lamah chuan wholesaler ho in an lai bawk a hian an kal zel a he thlanmual hmun hi nuam a nia. Chawnpui par vun an em em. Mawite i ha tem Ex Local Council Treasurer. Saw lampang saw hosteler ho in an lai a saw thlan bawihte thlan awmna lampang te a ni a. Thawk chhuak kan tam thin a lawmawm tak zet a ni choka lampang pawh che nasa mai an rawngbawl tu ho an awm a. Tah hian ei leh in lam an awm thung a ni. Vengthlang hian hostel tam tak a awm a hei hi kan van neih pui hle a ni pawh hei hostel naupang ti zat hi a tlangin an rawn chhuak a ni la helaiah hian thlan an lai ve mek a pahnih. Thlan pahnih an lai dawn a an awm laih laih mai a an hnathawk hmuh hlawm khawp mai a then chu thlan la lai ngai lo an vawi khat laih na tur te a nih hmel a hei ti hian helai hian an lai a saw saw lai sawn pakhat an lai mek bawk a helai hi pu Juna te pawh hei hian hei thlan lai lo tawiawm a ni. Ai neipa pawh saw saw lai sawn hosteler ho thlan lai a lo vil a aw vawiin chu thawk chhuak kan thahnem khawp mai vai hian mi engzat ve nge kan ni ang aw umm hei Pathian zarah khaw tha tak kan nei bawk a hlimawm tak. tak a ni umm tihian thlan hian lai zo se khi lai khian open air concert kan ning a kan ri mup mup mai dawn a ni aw saw saw ta saw Marawi pawh kha vawiin hi eng nge a nuam i ti em umm zawng chhang chi a ni tiraw hei lo liam a uai awm in te hmang tha kan awm dawn em ni tiraw. Helai hian hei he local council lampang OP leh hei Pu Zaia pawh local council tik local council tu ber ania hei hi aw Pu OP te pawh hian an tluk lo ni anih hi chu tiraw umm umm zanlai hi chuan dan alo dang deuh bawk ani aw. Heta hei ngaw te hi kan la nei tha khawp mai veng chu thlanmual lah Paimei in thlan laih tlang kan nei dawn a hei kan kal thalai an phur khawp mai an sam hun vel an han sam phawt a ni chuan vengthlang branch yma hi. Thil tih khawm a nuam a inkoh khawm a nuam a kan thalai te an felin an phur khawp mai hei dar sawm atang tur a nia ti zat hi tunah an awm tawh a thalai saw saw laiah nen hei tleirawl te te naupang thlengin kan phur tlang em em a ni phur awm khawp mai. Thlanmual lah Paimei in thlan laih tlang kan nei dawn a hei kan kal thalai an phur khawp mai an sam hun vel an han sam phawt a ni chuan vengthlang branch yma hi thil tih khawm. a nuam a inkohkhawm a nuam a kan thalai te an felin an phur khawp mai hei dar sawm atan tur ania ti zat hi tunah an awm tawh a thalai saw saw laiah nen hei tleirawl te te naupang thlengin kan phur tlang em em a ni phur awm khawp mai. Hei Pu OP pawh rawn thleng ve chiah a ni e. Kan local council member zinga kan chhuan vawr. Hei maw lo hawi teh nghe nghe a umm a ti tha thin khawp mai. Hei tho si hmuh tur nen khawnge i member pui dang te an lo la thleng na nge lo din vak tawh tur alawm han koh rawh umm. Hei chuan te te chuan hei a hmun hnim hi in hmun sang phawt a ni hei kan president pu Hmingmawia hei pu OP pawh rawn thleng ve chiah a ni e kan local council member zinga kan chhuan vawr hei maw lo hawi teh nghe nghe a umm. A ti tha thin khawp mai hei tho si hmuh tur nen khawnge i member pui dang te an lo la thleng na nge lo din vak tawh tur alawm han koh rawh umm umm hei chuan te te chuan hei a hmun hnim hi in hmun sang phawt a ni hei kan president pu Hmingmawia. Khu laiah khuan M section leh Y section in khan pahnih an lai dawn a, an laihna hmun tur khu kuma te ho in an lo inhrilh mek a khu tah khuan khan pahnih an lai dawn a ni hei a lai tur ho M section leh Y section ho an chhuk a umm lai khuan hei M section leh Y section khan lai tur an chhuk zel an chhuk zel a hei ti hian hei. A nuam sia a ngaw tha em em a khutah thleng khuan a la ni a nuam tak a ni section leh y section khan lai tur. Helam leh salam thlan leh step te a hnim leh a bal vel te kha kan lo phiat fai dawn nia aw. A lo an lo kal belh zel turah ngai ang. Hian thlan leh na tlang hi lo ti fo tawh a, thil tha tak a ni. Vai leh M section in khu thlan lai tan mek a ni, an che tan mek a, a ngaw a nuam si a thing a tam si a. Boruak a nuam khawp mai kan thalai te kan naupang te an phur khawp mai an laih tlang runpui awm thin khawp mai. Nula ten step an lo ti vai ti fai ve thung a ni hei step pat ek nal tur kha umm hei hei lam pawh hei e a vai ti tha khawp mai. Amha exer tha lutuk ve in chu tiraw umm hei step te hi a tui ek nasa lutuk a a hnim bawk sia amha hi an chet tak tak chuan fai tha duh khawp ang. Ran patling din viau chu. Khan tlai an pahnih an lai dawn a khu an lai tan vel mek a ni. Umm e thai hat thlak em umm thil tha tih chu nuam alawm tiraw hema check ve tawh em saw lamah sawn pakhat an tin tuah mek bawk a helaiah hei purina nuam i tem vawiin chu a nuam khawp mai hei hetiang hun hi a hlimawm thin a ni tiraw mavo umm enge vawiin chu. Nia lawmawm thin turu kan naupang thalai tleirawl te te ho hian fak awm khawp mai. lai a. A thenin khan a lo sam mawlh mawlh bawk a tihian lunglen thlak khawp mai kha mual ang te hi chuan khutah hian. Aw puma ah pawh han lai turin inring nasa khawp mai umm. Chutah chuan saw upa deuh in helai hi lo ti ve keuh keuh a nih chuan a va lunglen phak tak em aw lamah sawn hostel ho in an lai bawk a hian an kal zel a thlanmual hmun hi nuam a nia. Chawnpui par vui nalh em em. Mawite i ha tem Ex Local Council Treasurer. Saw lampang saw hosteler ho in an lai a saw thlan bawihte thlan a awm a lampang te a ni a. Thawk chhuak kan tam thin a lawmawm tak zet a ni choka lampang pawh che nasa mai rawng bawl tu ho an awm a. Tah hian ei leh in lam an awm thung a ni. Helai hian hei he local council lampang OP leh hei Pu Zaia pawh local council local council tu ber a nia hei hi. Aw Pu Api te pawh hian an tluk lo ni ni hi chu tiraw umm umm zan lai hi chuan dan alo dang deuh bawk a ni aw hei heta hei ngaw te hi kan la nei tha khawp mai an veng chu. Awle a dawh thei e helai mite hian i chian hmasa zel ang ka dawh ro le tumah in thlarun lo tur. Chaw dawh hmasa ber a hei ti hian e chawhmeh te pawh a tui dawn e. Dawh ro dawh ro dawh ro dawh ro ha ha ta chuan rawn dawh ro. Kan fatu nula ho te kan lang e ha. Aw kha artui te dal te. Balah khan sangha kg sawm vel an thlak a nia. Artui kha pakhat chauh lo pawh lak theih nia. Inthlahrung su. Kut sil duh tan helaiah kut a sil thei a. Ei teuh ang aw. Khan in lai a, thutphah vel in samfai a, in ha em em a, chuvang chuan kan tih leh theih a dawt chu puan phawt tur. E chaw kan dawh tan dawn a e nuam mup mup khawp mai. Aw helai hun hi a dawh tawh te kha chu phawng in chhuah san zel ila saw lai waiting shed ah te sawn kan thu dawn nia aw tin ta chhak ah te pawh awm a in saw lai choka ah te pawh sawn a thut thei nia helai chuan hei. Ruah surin tlang min kawm min hum ro a thlanmual inah te hian kan chawl a tunah tak hi chuan ruah sur. A zia deuh ta a hei kan fatu ten ei leh in an siam chhun chaw kan ei dawn a ei hnem thei viau ang dal leh sangha ṭim hang tui dawn bawk si ei chaw artui chhum nen. Thalai tlang an awm khawp mai hei hian laih laih mai a ni tunah hian tlangin chhunchaw ei dawn mek a ni hei kan nula fatu ho ho hi. My name pawh saw saw lai sawn hosteler ho thlan lai a lo vil a aw vawiin chu thawk chhuak kan thahnem khawp mai vai hian mi eng zat ve nge kan ni ang aw umm hei Pathian zarah khaw tha tak kan nei bawk a hlimawm tak. tak a ni umm tihian thlan hian lai zo se khi lai khian open air concert kan nei ang a kan ri mup mup mai dawn a ni aw saw saw ta saw Marawi pawh kha vawiin hi eng nge a nuam i ti em umm zawng chhang chi a ni tiraw hei lo liam a uai awm i dei hmang tha kan awm dawn em ni tiraw. Ruah surin tlang min bawm min bum ro a thlan mual inah te hian kan chawl a tunah tak hi chuan ruah sur a zia deuh ta a hei kan fatu ten ei leh in an siam chhun chaw kan ei dawn a ei hnem thei viau ang dal leh sangha ṭin hang tui dawn bawk si. Hei chaw artui chhum nen thalai tlang an awm khawp mai hei hian laih laih mai a ni tunah hian tlangin chhun chaw ei dawn mek a ni hei kan nula fatu ho ho hi. Chaw dawh hmasa ber a hei ti hian e chawhmeh te pawh a tui dawn e. Kan fatu nula ho te kan lang e ha. Balah khan sangha kg sawm vel an thlak a nia. Artui kha pakhat chauh lo pawh lak theih nia. Inthlahrung si u. Kut sil duh tan helaiah kut a sil thei a. Ei chauh ang aw. Than in lai a, vel in sang fai a, in ha em em a. Chuvang chuan kan tih leh theih a dawt chu puar phawt tur. E chaw kan dawh tan dawn a hei nuam mup mup khawp mai. Aw helai hun hi a dawh tur te kha chu phung in chhuah san zel ila saw lai waiting shed ah te sawn kan thu dawn nia aw thil ta chhak ah te pawh a awm a in saw lai choka ah te pawh sawn a thut theih nia helai chuan hei.